mi ho sa ton to an ho sa na zong thupa mi re thei ang taka in lan tira dating show ngai zong tur nan zon dan hi han thlir te ang kan nula ho hi thangka sum ngai na le tu gold digger an ni lo fe na nom don ani mi ho sa in thup chung chang an choi ma in he show kal phung hi han choi fi am sa tai la he Chinese dating show hi sap tong chuan if you are the one tin in mizo tong chuan katana khwanu ruat ini amachu ti in kan soi thayang chena roma dating show la ber mai ani a episode in hi mi mak doi sum chuang in an enzi anga chu ta nei ramdang Australia te khuan an enna save le thin bok shokal phung chu hetiang hi ani mei chia somni pali ko pui nei lo thiau hi heti hian an ding tlara an ni ho hian mi pa contestant te chu an du an lo thlang don ani heti hian dokan sang hi nei thawin he dokan hi a eng sign handa a mi pa chu malmalin an ron langa an chanchin toy ti lana video pathum vel play ani a heng video te hian an na tho an hobby an thian le an chungten an chanchin an soidan an ngai zong hlui nena an in lei chin dan an love story hlui ti velte alanga chumi tang chuan nula ho chuan an lo judge chhotan ta ni chung thil an mo tang chuan an mi du zong ne chuan nula ho chuan light chu an ti eng renga an du zong ani lem lo chuan an ti thim ta train ani nula ho chuan zona an zota an chan dana zirte in light an lo off ta zeu bok ani an via light an ti thim ani chuan tlangwala chu an nola a single report angai don ti na ani a pani item in light an ti eng ani thuk chuan contestant chuan hre tak chungin adu lo zong te light chu avati thim sak ta thina finalist pani chia anda bang ta thina nei finalist te pani tang chuan contestant hian an duan tlang ve ta thung don ani he sho hian tlang takin nula then ka te hian thu an soi mai thina tum kat po contestant pakhat hian nula chu abai ka phur adu angem ti azo chuan chu nula pek chuan bike nunga chuana nui ai chuan BMW car chunga tra po ka thlang zo ke alo ti sana henula hi anua gold digger tia chugrot loi ani zuini nula zerin an midu zong adang thluah ti ro shetaila khaile miau sign thupte show anon lan vedan chung chang chu hanen taila hausa lere the hian ngai zong mo konga hian engtiang chein nge ngong anei thei ti kan mudon ani kan mu me contestant lo lang tlangwala hi kumsamni nei to ani a thorim lu tu wang nge ni kopui nei lovin alo omani tlang takin ai zot na te chu aron soi chuak ta a in chaklama na thok thin ani thu soin mi te chuan simen lalpa tia an ko fiam vel thu te soya ana tho chu a ha thlak thin thu le bal awl thu te soin lo ero a that tok viau thu soi thunga ni khada dollar somnga tanga somsari a lo chu thin thu le thla khata dollar sang ni vel a lo chu thin thu a soyani nakina company lian tak din a reluk thu te soin a dream chu an hena chuan a servel ani kumsomli nai ta ka wangin no puitur amamo tak thu le mei chetai ma le rinum anu le pa te en kol pui thei tu tur a zon thu te chu a soya khatia a chanchin tlang pui an soizar zun nu khan nula tam tak chuan an lai chu an ti thim ta supa ita tur ka ni love ti a sira an nol na ani nula pakati ron trong chuak ta a isoyang khan simen chokan hatok train inisia ilo isoila kha atam viau lutuk boxi lo I dream te la chu adam re nga thil don le ni in ka shet pui che chuta inule pa en kol an ngai thui soi boka ka hriat chak chu hi ani kopui tu tak izong nge ni a inule pa om tu tur ti hi nula dang te po chuan chu thu sei chu an lo pom pui hle lom ni na lang tangwala chu ron tong chuak ta a athlon en kol turin ka ti hau lo chu nupa kan ni chuan kasum chu isum anwe ngal mai zel don zo kani kanule pa te hi min en kol selian tu te an ni a tuna an lo tarta a kela nalama ka boi viau boxi nen kanule pa min en kol pui tu tur zon hi adig lo na om donem ni ativeta a tle minan bawruwa ka sang chauta nula pakati ron tong chok le a
chutia inule pate enkol ingai poimo viau te chuan he dating show zong lo hian ompui tur nula zong ta la tinia atia pakadang hi ron tong chuak vele a keipo fanumal kania kanule pa enkol kangai ve thoni nang ne ni chuan khon ruat kanilo niange ti pa chuan alai chu ati thim vele ta ni me sudang hian engthleng nge le kai zir ti in ron zota ani chuan chung kor thei tak an ni thin tu le kum ko chung sikul akal nuwa na tho atul tak thu soya azir sang lu tuk thei talo ani nula chuan ke chu khopuya sailian kania kan ko sakphung ainang om silo baka kana tho me ka hian i lo let vel dollar sangli ka lo ani ati nu chuan light ati thim vele ta ni tlangwala chuan a chang ve ta ka chom zo don lo cheni chu ma se engtika ema chuan ka dream hi ti lo tlin ngei ka tum fanani tuna ri chuan sumte kala nei tam tok lova kumga chung vel hun kala momo don ani chu thu chu changin nula dang hi ron tong chuak vele a tuna sum enei tam to lo thui soya nupui tu ri zong boxia engtin nge in le lo te indinanga lir theite I lei theiang aron ti a tlangwala chuan leirim te ka ra fel huna le sum ka nga de huna kalangai tuang chu tin a changa nula ho chuan lai chu anov le ta sap sapani nula pakhat che bang ta lai le te eng chun chuan thu aron soi vele ta I lo tlin nan hun ala du rei tur thu I soya tuna nupui I zong chu mai boxi chuta inule pa te en kol ngai don nen a fel lo ka te riaw ne han tok le to photla I lo tlin nuwa he dating show hian I lo kirle aniang chu ti in a light chu ati thim zui ve ta ni nula somni pali te chuan chu tlangwal chu an nara artelu kon talul mai ni chu tlangwal chu chuak ta a dan pa nga ya chuan contestant dang ron langzui le mai tur ni an ho si ron ding chuaka an thla liam tak chia tlangwal kha ani na tak aron pung chok ta ni heti hian khat langwal kha ain soyang khan tu ma chuan cement chokin eya zong ve thina enzir chozelin athiam na le ashe na te alo pung cho ve zela engomoti lai kan company te naw adin ta a chu company chu vanai thlak tak main alo lotling chho ta ni tuna zon he a company lut zong hi Chinese yuan tlule ding on ni US dollar makta doi zani somriat ani me kani chu thu anan riat chuan audience tele nula te ho chuan mak an ti le maya an ka ho mai ni ama kha apon lam lan dana ngot kha chuan pawan tlang tak mai ma ni se ani na dik tak ta langin a ho sak zeka han sei lang ni se zong nula te khan an ei ho hian arin nom lo ni ma sela an tlai zo ta tangwala ka chu asum chiar turin a hole dai to contestant nang te khachuan nula te hi mina chai thluk ngei tumin an thei top chu in anin lan ti thin ani a he millionaire ho sapai ro hi chu lian dawate u naw thun thuwa lalro pui tak pakhat ain ti re theider ang mai khan a khosa ani are theilai ber po a rinom taka a kop pui ni thei tur an omange mo chu ti in nula te chu aron en china ma se au saknu chawadu tu tur lir an lo ni fia in an oma tu ba an tling zo to lo ani mene tekel upar sin